Thu ang ule. Hei vawiinah Unaupa Lalnunzira leh Unaunu Lalngaisangi te inneihna hrepui turin mi heti zat kan rawn kal khawm a, rawn kal khawm zawng zawng te Lalpa Isua hmangin chibai kan buk cheu a ni. Thucha kan sawi anga thucha kan sawi zawhah inneihna hun kan hmang anga chuan inneihna hun kan tih tur te kan tih zawhah Malsawm tawngtaina a kan hun te min kharsak turin Rev. Cyril Remsanga, Bethlehem bialtu Pastor kan sawm dawn a ni. Chhuah dan tur kha Monu leh Mopa inhman hruai anga an thiante nen saw ti lai remchangah sawn an lo ding anga chuan a thei apiang ten chibei kan han buk dawn nia. Chuan thlalak lam kha chu a pawn lam saw remchang chiah lo a, kan upa ten a chhung lam pawh hi Thlalak nan te pawh hianin a thei tho ven tia kha kha kan han hrilhriat ni sela a tha ange. Chuan nakinah mipa lam leh hmeichhe tan pawh eng emaw sawi duh kan nei chuan hun tawp kan siam hmain sawina hun kan hawng zawk dawn nia le thuchah sawi turin kan inbuatsaih dawn nia. Pathian thu kan chhiar ange. Genesis bung hnih chang 21 atang hian kan chhiar ange. Tichuan Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a muthil tir a, tichuan a muhil ta a. Tin a nak ru pakhat a la a, chumi ai chu tisain a awphui tir ta a. Tin Lalpa Pathian chuan Adama laka a lak nak ru chu hmeichhia a siam a, Adama hnenah a hruai ta a. Tin Adama chuan, Hei zet chu ka ru ang ru nei, ka tisa ang tisa nei ngei chu a ni. Mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chuvangin mipa in a nu leh a pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Mathaia bung 19 chang rukah, Chutichuan pahnih an ni tawh lova, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se tiin a chhang a. Efesi bunga chang 22 ah kan chhiar eng e, Nupui te u Lalpa hnena in tulut ang hian mahni pasal te hnena in tulut rawh u. Krista chuan amah ngei taksa chhandamtu nia Kohhran lu a ni ang bawk hian pasal chu Pasal chu a nupui lu a ni si a. Chutichuan Kohhran ho Krista hnen an intulut ang bawk hian nupuite chu engkimah a pasalte hnenah a intulut rawh se. Chang 28 a kan chhiar leh ange. Chutiang bawkin pasalte pawhin mahni taksa te angin mahni nupuite chu a hmangaih tur a ni. Mahni nupui hmangaihtu chu mahni inhmangaih a ni. Chang 33 a kan chhiar leh eng e? Eng pawh ni se tu pawhin mahni a inhmangaih angin mahni nupui hmangaih theuh se la, nupui pawhin a pasal a hlau hlau thiam rawh se. Lalpa hna thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Kan thu han chhiar kha thu ril tak a ni a, nichina kan han chhiar hmasak berah khan, Nupa ni hmasa bera chu Adama leh Evi te an ni a. Pathianin Adama tui takin a muthil tir a, a muthil hlanin a nak ru pakhat a lak chhuah sak a. Chumi hmang chuan a nupui tur Evi a siam a ni tih kan hria a. Chuan Adama hnenah an hruai a, Adama chuan an en a. A ru atanga mihring thar lo piang, a tisa atanga khatianga mihring thar rawn piang kha ni avangin amah atanga lak chhuah a nei a. Amah atanga lak chhuah kha a hmangaih em em a, a nupui atan a lo pawm ta a ni tih kan hria a. I. Rom bunga chang 14 ah chuan Adama chu lo la kal tur nen chuan tehkhinna a ni tih min zirtir a. Lo la kal tur chu Isua Krista a ni a. Chuan hmeichhia hian Isua Krista nupui tur Kohhran a entir a ni. Nichina Efesi bunga kan han chhiarah khanin hmeichhia leh a mipa leh Kohhran kha a rawn tehkhin chho ta a, hmeichhia leh a Kohhran kha ti zawng khan a rawn tehkhin ta a. Chuan vawiin niah hian inneihna hi a thuk khup mai a, Hebrai bung 13 chang sawm chang liah phei chuan Mi zawng zawng zinga inneihna hi chawimawiin awm rawh se, khum pawh tih bawlhhlawh lovin awm rawh se tih kha an sawi leh a. Chuvang chuan Bible-a kan chhiar hian inneihna hi thuk tak a nih avangin a ngai ropui em em mai a. Chuanin kan sawi leh zuk duh pakhat chu Adama chu a nupui tur kha amah atanga lak chhuah atanga piang a nei a. Adama chu Isua Krista tehkhinna a ni a tih kan sawi tawh a. Chuan hmeichhia chuan Isua Krista nupui tur Kohhran tehkhinna a ni tih kan sawi tawh bawk a. Chuan Isua Krista hian Adama te nupa hmang hian a nupui tur mi rawn zawnna tur hi Kalvari-ah khan min pe a. An zinga sipai pakhatin fei a la a, A nak a chhun a, thisen leh tui a lo chhuak ta. Adama nak ru hmanga a nupui tur Evi siam a nih ang khan, Isua Krista hian a nupui tur hi a nak atanga lo chhuak, amah atanga lak chhuah hmangin a nupui tur hi a rawn zawng ve leh dawn a ni. Chuvang chuanin unaupa Zira leh unaunu Lalngaisangi inneihna tur hi fiamthu a ni hauh lo. Isua Krista leh Kohhran entirna a lo ni daih, a serious tlat tih hi vawiin niai hian ka sawi duh a. Vawiin nei hian kan pasal tur Isua Krista hi a rawn kal dawn. Engtik nia nge a rawn kal dawn tih kan hre lo. A nupui tur chu Kohhran kan nei a. A nupui tur kan nih ve theihna turin Isua Krista nak atanga kan pian ve a ngai tih inneihna hian min entir a ni. Tih lai kha a remchang em a, ka han sawi tel ve hram a ni. Chuanin vawiin niah hian chuti chuan pahnih an ni tawh lova tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se tih Bible-ah hian kan hmu a. Pathianin a mi rawn zawmna lai tak chu Isua hmingin kan inneihtir dawn a ni. Unaupa Lalnunzira hian Unaunu Lalngaihsangi hi Isua hmingin a nei dawn a ni. Isua hminga a nei chiah khanin Lalngaihsangi ringawt ni lo, Isua hi nupuiah a nei tel a ni tih a theihnghilh loh a pawimawh a ni. Chuan, Lalngaihsangi hi lo then ta sela a nei tel Isua Krista kha a a then tel dawn tlat. Chuvang chuan inthen kha a thei lo a ni mai. Pathian then tel ai chuan Lalngaihsangi kha then lo se a tan a tha ni mai. Chutiang chiah chuan vawiin nei hian unaunu Lalngaihsangi hian unaupa Lalnunzira hi Isua hmingin a nei dawn. Lalnunzira a nei chiah hian Isua a nei tel a ni. Chuvang chuanin Pathianin a zawm tawh an tihna lai tak chu Isua an nei telna lai tak kha Pathianin a zawm tawh a nihna lai a nih avangin inthen kha a theih loh. Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se tih a ni. Chuvang chuanin inthen theihna hi Bible-ah pahnih a awm a. Kan kawppuite vantuaina avanga uiretna avangin kan then theih. A pahnihnaah chuan vantuaina avanga thihna hmangin kan then theih. Chumi ni loah chuan vawiin nei hian Isua an nei tel tawh hnuah inthen hi a thei lo tawp. An inthen dawn ai chuan innei lo mai rawh se. Tih hi vawiin nei hian ka rilruah hian a lian a ni. Fiamthu a ni miah lo, tuna kan han sawi ang khanin inneihna hian vanram a hawl pha tlat a ni tih lai kha ka rilruah hian a lian a ni vawiin nei hian. Tihian an han innei anga. Inngaihzawng lai boruak ang ringawt hi a ni lova, vawiin a nupui nei tawh te, pasal nei tawh te hian kan hre vek a. A tlangval lai khan lehkha tarin inneihtir hi ka nei a, inneih thucha te kan sawi a, ka sawi ve teuh mai. Mahse ka tawn lo kha ka sawi ve teuh mai ni. Ka inneihtir zawh hnuah khan min nel deuhtu pakhat hian i thusawi kha a tha viau na chu a nung lo a tia, engvangin maw ka tia, i la tawn miah lo i sawi a, a nung vak lo a tia. Nung vak lo mahse zawm tlat sel a nung a ni mai ka ti ve thung a. Nupui pasal nei tawh kan han ni hian nupa inhauna tur te, nupa inrem lohna tur hi tam tak a awm ve a ni. Nichina ka sawi ang khanin hmeichhia hian Kohhran a entir a, mipa hian Isua Krista a entir kan ti tawh. Chumi a nih avang chuan nupa hmang hian Setana hian nasa tak mai hian nupa hi min bei ve thin a ni. Kan nupuite kan ngainat em em, kan hmangaih em em, an tan eng pawh kan huam a kha. Nupa kan han nih hian ka thawmhnaw chu i va nawt mam lo ve tih atang mai mai te, ka kekawr chu a va chuar ve tih atang te, kan chawhmeh chu chi a va al lo ve tih atang te, chawhmeh hi a thak lutuk a ni tih ang te. Khatiang boruak hote hmang khanin Setana hian nupa kar a tihchhiat theihna tur hian a inrawl duh tlat a ni. Engemaw zawng tak ngaihtuah chuan Setana hi a upat tawh tehlul nen a inrawlna hi a van ho em em ve, a va nep em em ve tih tur thil ho te hmang hianin mi hi a rawn bei thin a. Chumi ah chuan kan inhmangaihna leh kan inpumkhatna tichhe zawng tur hian tan a rawn la ve thin a ni. Kan rilruah kan nupuite huatna, kan rilruah kan pasalte huatna a lo awm a nih pawhin, e khei kan nupa inkarah hian he inneihna hi chawimawiin a awm reng tur a ni. Isua Krista pasala ka nei tel tlat avangin he Setana thil tih hi chu hei hian min hneh tur a ni lo. Chutiang chiah chuanin he Setana thil tih hmang hian Setana hian i hemi hmang hian ka nupui mi min huat tir a tum tlat hi min hneh tur a ni lo tih zawnga ṭan kan lak te pawh a ngaiin ka hria a. Vawiin nei hian Isua an neih tel dawn avang tlatin Isua hian engkim a hria a, engkim a ti thei a. An nupa kar harsatna zawng zawng pawh Isua hian a ching fel vek thei a ni. Chuvang chuan an nei tel Isua Krista kha an rilruah khan dah lal sela, an nupa karah dah lal sela, an nupa karah roreltu a hmang sela, Isua hian engkim a ti thei tih hi an rilruah hian number one a dah sela, an harsatna engkim mai hi Isua hian a ti fel vek mai ang tih hi rilruah hian a awm bawk a. Eng engemaw han sawi dawn chuanin sawi tur tam tak a awm a, an nei tel Isua Krista hian engkim a hria. Chuan a tawp ber atana ka sawi duh chu nichin a ka sawi ang khanin inneihna hian mipa leh hmeichhia hian Kohhran leh Isua Krista tehkhinna a nih avangin Kohhran hi an tlatlam tur a ni lo. Kohhran an bel tlat tur a ni. An han innei anga an inkhawm thin tur a ni. An innei anga Kohhran tan an tangkai tur a ni. Tih hi ka cha duh a ni. Chuvang chuan Kohhran an bel tlat chuan Pathian an bel tlat tihna a ni. Kohhran nena kar hlat an awm veih chuan Pathian nen hian kar a hla tihna a ni mai. Engvang maw i tih thei i tih in tih chuan Kohhran chu Isua Krista taksa a ni tlat avangin. Bible-ah hian Kohhran chu Isua Krista taksa a ni tih hian min hril tlat a ni. Chuvang chuan Kohhran kan bel hian Isua kan bel tihna a ni tih kha an hriat reng a pawimawh a. Unau Pazira pawh a nupui nei hma chuan biakinah hian kan hmu tam lutuk vak lo a ni. A zep tur a awm chuang lo a dik em? Mahse hei kei chu an inneih hma atang hian chaw te kan ei khawm a, a nupui tur pawh hi ka lo va hre tawh a, chuan unau Pazira pawh hi ka hria a. Mahse pastor te chu hre miah lo awm a kan awm tlat hi ngai ve a, ka lo hre ve tawh a ni. Chuvang chuan he an inneihna hi an nupa inkarah Pathianin mal a sawm ang tih ka ring tlat a ni. An han innei anga, an inkhawm ngai lo a nih pawn e kan inkhawm tur a ni. Tih zawngin ngaihtuahna an siam ang a, an mamawh tinreng mai hi Pathianin a tihsak ang tih hi ka ring tlat a ni. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then su se tih khan kan han khaikhawm ang e. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Record bu hi a mipa lam he lamah a thian nen an rawn kal anga an sign anga chuan he lamah hian ka dah phei leh anga hmeichhe lam he lamah an awm anga nakena record kan sign dawnah chuan record bu te kan sign hnuah khan certificate kan inpe dawn a ni. Inneihna thu hi kan han sawi tir anga. Inneihna kan sawi zawhah khan an tan tawngtaina ka nei sak ang a, chuanin kan hun kan ti kal zel dawn nia. Kohhran mipuite lo ding ila, unaupa Lalnunzira leh unaunu Lalngaihsangi inneihna kan neih tir dawn a ni, le ding rawh u le. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Mai nei hian unaupa Lalnunzira, unaunu Lalngaihsangi, Lalpa nupa ni turin an tet te atangin nan in enkawl a, vawiin ni i hruaiten avangin kan lawm e hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Vawiin nei hian Lalpa kohhran leh i hriatpui naiin an innei ta. He an inneihna hi Lalpa an dam chhung atan nan insawi mawi ang che. An inneihna hian Lalpa nang an nei tel tlat che avangin an nupa inkarah hian Lalpa tisa leh thlarauah nang en malsawm la. Ei leh bar a chhunna kawngah te pawh Lalpa nang en an hma hawisak la. Fanau malsawmna te pawh Lalpa nang en han pe turin i khawngaihna kan ngen bawk e. Vawiin hian an mamawh engkim hretu nangmahin avangin an nupa hi kut ropui ka rawn hlan e. Tisa leh thlarauah Lalpa nang en mal lo sawm ang che. Chhandamtu Isu hming thianghlim in ka han dil a che. Mipui lo chhuak le. Lo kal ru le, hmeichhe lam kha he lam a kal sela, mipa lam kha he lam a rawn kal ru le. Lalnunzira khan he lam san ru le. Hmeichhia khan sign tir phawt a ni aw. Helai hian aw. Lo zuk ding leh ula certificate kan hlan dawn ni aw. Innei certificate kan chhiar ange. Unaute Lalnunzira a pa Tlangliana late Electric Veng Aizawl leh Lalngaihsangi a pa Chhawngama Tanhril Veng Aizawl Kohhran dan angin Lalpa leh Kohhrante hma Lalpa Isua Krista hmel in nei tih entir. Innei ni ni 12, 2023 inneihna hmun Bazar Biak In inneitirtu Rev. Gospel Thanga pahnih an ni tawh lova tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chuti chuan Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se. Marka bung sawm chang riat. Inneitirtu Rev. Gospel Thanga, bialtu Pastor Sil kan chhu a, signature kan pe a ni. Lampang hi Sap tawngin a inziak a, he lampang hi Mizo tawngin a inziak a ni. Mizoram UPC in a phalna min pek angin Unaupa Lalnunzira leh Unaunu Lalngaihsangi, Lalpa Isua hmingin Kohhrante hriatpuiin an innei tih ka puang a, anni nupa hi tun atang chuan tisa pumkhat an ni tawh a ni. Lalpa'n tam takin malsawm rawh se. Chu le. Umm. Tikha chuanin a nui thei ta. Innei dawn lai tak khan an lo nui ang an ti sual ang tih hlauhawm a. Rehearsal kan nei zawng zawngah chuan kan la rei lo ber an ni hi. Nilai zan kan inlawm lut a, baptisma kan inchantir a, Kohhran Committee kan ko bawk sia, Kohhran Committee kha inkhawm van ve leh an ko ve bawk sia, keini pawn inkhawm van ve leh khan rehearsal kha kan rawt bawk sia, lai hian Kohhran Committee an lo awm reng lai khan helai hian kan thut tir a, pawimawh kha kan han sawi zung zung a, minute nga pawh a tling lovang i rehearsal kan nei chhung kha. Kha kha nia mahse hei Pathian remruat tak an ni ang, an inneih hi a nghet chatin ka hria. Unaunu te, unaupa te, unaupa Lalnunzira leh unaunu Lalngaihsangi, Lalpa'n tam takin malsawm rawh se. Tikhan hmeichhe lam leh mipa lam eng emaw han sawi duh te pawn nei mai thei a, reilo te hun kan hawng dawn nia, hun i lo hawng teh ang. Awle, Pu Chairman leh helaia inneihna hun min hmanpuitu lo kal zawng zawng te min hmaah chhungkaw aiawh a te kan vang hian ka lawm a, in za vakin Lal Isua hmingin chibai ka buk a che u. Hei kei hi chhungkaw aiawh lo ding hi rampuia sai lo ka ni a. Hei tuna innei mek Mopa Lalnunzira pianna pu ka ni a, tichuan Zira nu unau te hi Khawzawl atangin mi pali kan lo chhuk a, tichuan ka patea fanu te helai Aizawl hmunah Aizawl Dintharah leh Ramhlunah sawn an awm a, anni pawh an lo tel ve a. Tihna te pawh han nei lawk ila thain kan hria a, a hmasain hela Khawzawl atanga a lo kal zawng kha Ziranu unau te Kha lo ding phawt sela, chumi hnuah Aizawl ami te kha kan dintir ve leh lawk dawn nia. Aw le, lo ding lawk ro le. Aw, Sawngte saw Zira nu unau te a ni a, tichuan Aizawl lama awm ka patea fanu te kha lo ding ve leh sela. Aw, an ni hi helai Aizawl hmuna awm an ni. Aw le. Hei kan rin aia hmaah inneihna hun hi a rawn pawt chat deuh thut mai a, kan tum aia hmaah bele but deuh hlekin kan rawn kal a ni minah khan kan rawn thleng a tlaiah khan tichuan helaiah chu leh pawimawh zawng zawng te. Kan palai fel tak tak ten a tul ang zelin hma an lo la a, tichuan monu lam chhungte pawh inrem chang min lo siam sak a. Tian vawiin nia hun lawmawm tak mai hmang thei a kan han awm ta hi kan lawm hle mai a, a hmasain Pathian hnenah lawmthu kan sawi ni sela tichuan Zira te chhung chanchin hi kan sawi lawk ang a, naupang te an nih laiin a nuin a boral san a, tichuan chumi hnuah a pa in a boral san leh a, tichuan a nu unau te hoin a naupang unau li an ni a, a remchan dan ang angin kan inpei zawn a, a then ka hnenah te an awm a, a then a nutei hnenah te tiang ang khan engemaw chen chu kan han enkawl ve a, chuan an lo sei lian a, helaiah Aizawlah an lo tla thla a, tiang chuan an unau hoin an han awmkhawm ve a, mi inte luahin tiang ang chuan hun an han hmang chho a. Tin, Zira hian fa pahnih a lo nei tawh a, an nu hmasa nen an han inthen hlauh avangin chungte nen chuan an awm ho va. Tichuan helaiah nupui tha tak mai an nei a, tunu duhawm tak mai tianga kan han nei leh ta hi kan lawm khawp mai a, kan lung a awi khawp mai tih kha Tukinah hian kan tarlang duh bawk a, tichuan keini pawh ka kar leh lamah amaw chuan kan haw chho ve leh mai dawn a, helaiah kohhran ho te leh chhungkhat then rual tha ten min tawiawm tha hle mai a, tukinah pawh mi heti zawng mai. Helai hun hlu tak a min han hmanpui thei hi ropui ka ti a, kan lawm hle a ni kan chhungkua kha. Tin, tukinah hian hei ei leh in te kan buatsaih ve a, heng te hi nakinah kan za vai khan ei la, tumah khan ei loin min hawsan lo ula tih te kha kan inngen duh bawk a, chungte chu a pawimawh zual kan han sawi theih te ni mai sela, engemaw a nute lama changte pawhin engemaw sawi kim loh han sawi awm tak te pawh a awm mai thei a, khang kha Keimah atang chuan ka sawi theih tawk ni mai sela ka lawm e. Aw, kei hi H tlang muan kima ka nia, phul lenah khian hnathawkin ka awm a, amaherawhchu helama ka rawn tlak thlak lai a ni a, eh nangmah han ding mai rawh an tia, eh a ngai first cousin sap tawng chuan ti ila a patea fa hi ka ni a, tichuan helai hmunah hian ka awm rem chang a, kan ha chhungkaw aiawhin kan han ding a ni tih kha kan han sawi duh a, eh keini chhungkua hi Member hi sawm kan ni a, H Lalngama, H Chhawngama a ni hi Tilka, Assam, Silchar District ah khutah missionary in a awm a, chuan chhungkaw pa ber a ni a, chuan a nu hi Pi Sai Liani, ka nu Sai, khawngaihin an ni kha han ding sela. Aw a ngai nu leh pa te an ni a ti hian min la dampui a awle thu sela tichuan a unau te hi kan han chhiar chhuak anga awm ang ang kha han ding sela Vanlal thlen pui ani hi ser khan lamah a awm a a rawn tel ve hman aw helai hi ka lo hmu mai lo a. A, awle, thu sela, a pasal hi Joseph Lalrinkima a ni a, Serkhan lamah an awm a. Tichuan, Rual Hmingthanga a ni hi a rawn kal remchang lo va, Tanhrilah chhungkuain an khawsa a. Chuan, Tlangval Lalrizava a ni hi a rawn lang thei maw? A rawn kal remchang lo a ni nge ni pawh hi. Lalngaihsangi chu tuna mi hi ni a, a indawtin tikhan ka chhiar tha a, chuan Lalsang Hluni awm em maw an pa kha lo ding ve nghal sela an pa kha Lalramngheta a ni a, an nupa hian an chhungkuain sawtah Thuampuiah an khawsa a, Lalhlunsangi. Aw, ani hi chhinga vengah pasal nei tawhin chhungkuain an khawsa a, ram nghing lova an pa ni a, ani hi rawn kal ve maw? Aw, kal remchang lo a ni nge. Lal ngaihawm a, ani hi Tanhrilah tho chhungkuain an khawsa a, a nupui fanau te hi an awm em maw? An awm chuan khawngaihin han ding ve sela. Aw awle. Chuan an naupang ber hi Vanlal Chamrei a ni a, aw nula Vanlal Chamrei a ni. Awle kha kha chhungkaw member sawm an ni a tihian inhrang changin anmahni in an han khawsa hrang ve diah diah tawh a, tunah hian inpuiah hian Eh, ka pa hi a awm hlei thei lo a, rawngbawlna avangin a awm a, Chamtei a ngaih ti hian ani hian pasal min han neihsan tur hi chhungkaw tan chuan a uih awm em em a, eh, nu leh pa chhungkaw innghahna kha ni tawh a, midang hi nupui pasal neiin inhrang changin an awm tawh a, chuvang chuan Kan ui em em a, a fiamthu ti tak deuhin hei Pathian hma an innei a, kan lawm em em a, i palai te an rawn kal hma pawh khan eh ka pa te Kohhran upa Presbyterian ah upa min te an nia, thenkhat missionary te an ni a, chutiang karah UPC kan han nei tur chu kan han inngaihtuah nasa ve khawp mai a, chutih rual chuan Mizoram UPC upa ih ka pate Chungliana aw helaiah hian a awm a, ani khan ding ve leh sela aw ani kha thahnem a ngai bawk a, kan pe lo phal lo va, a nihna takah chuan ih a kan pa a awm tho lawm le engpawh ni sela ih kan fa te kan a thenkhat tan chuan kan Farnu te a ni a, a thlarau nunah pawh a ngaihtuah awm lo ang, kan patea awm alawm le kan ti a, tichuan phal takin Mizoram UPC ah hian enge a thlarau nun thlengin ti hian zira a ni a lo fel em em bawk a, an lo induh tawh bawk sia tih ngaihna ngang a awm si lo a. Thil tha lo hi a thlen kan hlau a, kan veng zo dawn lovin kan hria a. Tichuan ngaihngam takin Mizoram UPC hetah ngaihngam takin in kutah kan han hlan a ni tih te kha kan han sawi duh bawk a. Tichuan aa kan indintir kim lo deuh a, han sawi vek sen kha harsa deuh a, khami bakah khan ih hmun hrang hranga a ngaih ka zen te kha khawngaihin han ding leh lawk sela aw hmun hrang hrang atanga rawn kal umm a ka zen bik te aw awle thu sela chuan a pu te kha wish phai leng lam atang khan an rawn kal leh a kha kha a pu te kha aw hei hi kan ngai pawimawh em em a aw kan din tir hmaih lo a ni awle thu sela tichuan a ngaih thian te kha khawngaihin han ding leh sela. Aw awle a lo awm e ah kan helaiah hian kan rin lawk lovin kan ding thut deuh mai a in lamah khan thusawi tur khan kan lo inkau deuh a amaherawh chu ih tla chawp deuh khan ti khan kan rawn ding a mahse helaia in thil tih dan hi a fel fai zawk mang e aw ka din hnu hian ka ti leh a ti hian thil formal takin ih thil in kalpui a in kohhran pawh za awm hle mai tih te ka rilru a awm a chung te chu kan han sawi belh duh a ni e khati zawng kha kan sawi theih ni sela kan lawm e. Đây. A lawmawm e. Umm. Kan ding anga Reverend C. Lalremsanga'n malsawm tawngtaina in kan hun min khar sak sel a, chuan kan sawi angin monu leh mopa in hma an hruai anga chhuah dan tur chu khati khan kan ruahman a ni. Lei lo ting ang u le. Siamtu Pathianin leidahna hma naih lo siam kha mipa mala awm phal lovin amah tanpuitu tur ka siamsak teh ang i ti ang khan unaupa Lalnun Zira pawh amah tanpuitu tur a kawppui awm mi unaunu Lalngaihsangi i pe a. Tukin zingah nangmah hming thianghlim lama Lalpa inneihna kan han buatsaih thei hi ropui kan va ti em? Kan lawm ai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. I hming kovin thu an tiam a, nangin lo hriat sak ang che. Then lohna kut an insuih hi i hmangaihna in nangin tawn tlat la. An dam lai ni a tlak hma loh zawng an inneihna hi mi zawng Zawng zinga chawimawi tlak a lo nih theihna turin mal lo sawm ang che. Kan Pathian kan Lalpa Isua Krista thatna te, a malsawmna te, a khawngaihna ropui tak te chu tukin zinga kan unaute Lalpa Isua hminga tuak thara insiam te leh hriatpuitu zawng zawng hnenah hian tunah leh kumkhuain kan Lalpa Isua Krista hmingin A thar in lo awm zel rawh se. Amen.